Sunday zing mate ni som pakhat Sunday zing ania tuna hian ta ariat le tlem ania aron thok na khop mai hei chuma zing vut vut mai mo khei mặc đâu chú khoa rồi chia tạ hạ đâm đâu thamuang đâu om hộp bội khoa rồi thọ rồi khen thút cho nên ăn phi trắng mấy này cho lang chụp cho lang rốt cha mari còn khen chép free khóc mài in khom lâu tur ti chiang đâu đâu hi an tam sia Sunday jing apo hian taxi service ting chi te mo ma se le lama chuan heng ho that ve na chu nge emergency a chongai te tan hian in alo thkhop maya anh khom lo ra khamo taxi lo service kha emergency a chongai dir thei nei lo te tan khan te a man tu lom ve ser kha rem chang an la thalam ni ber mai chu ne ta va in chei vu ta va in khom kha a thalo ba tin ani lo in ai khom lo ro ro wa chuan in mi te ta na man trăng cải thea lâu ôm về kha a tha ni mai ti tom eng nimina millennium center Drew lai.Rala unboxing tour face off an ya chuan kalau mu ve da me chuan in entertainer ni chu nghe phim lampang đâu type an ni mo sum siang dan tur hian hria gan ti khop maya sum siam dan tur hian hria ka te mi puina mu nuam en chak om an ni theinan nghe cái tiếng lemon trắng thì đôi là lời ho tak tak poni thea lời ho tak tak lo poni thea ai ni ho tak tak hi ka ring lo ke chuan ma se mu nuam lời ho tak tak poni se mi puina en chak an ti the tur khop khanin tran khan ron la ni le la ma chuan in an fakong ka ti lai
tu te mo in hua a hlok na om mi lo a kholai vela han in nek to siang chi kha ni ve vak lo an ni chu han finger in sum siam nan mo ni som thum mai ni som thum a in nek dona LPS arena foklena munuam don viau han tile thin lai.Rala hi football te lo khel thina cái soi du pakhat chu hetia ang engemaw sport lama kong khata tal local to ang chi ho hi chu sport la ti ngai mi lo ho tan chuanin thil dang po sport enge thil dang polo ti se a je hian man zoka an ti thei do zok la pui tinan volleyball te mo tennis te mo badminton khel thin te ho hi MMA han fight tir tai la he ta sport khel ngai mi lo te tanga infiam na lampang akal ngai lo ho tan ai chuanin an zei zok a zei zian man zok chuan thil dang dai helai hmun hi ramhlun south le chan mari in ri na lai nia lai hmun a hian chuan in hemi zok na hi chuan in din khomon lo hi tha mo ngai zel te nau ni na lai hi koma lung hi tlem hian atla ve pheu reng at mai mo nasal tu lo hian in helai hmun a hi chuan tlan din khomon lo hi thaviau ani chan chu aden riau Aizawl view te po thaviau nangin chak den kaltur mo kho thai mo chemo ke kaltan ngat phei chonin nilu hin no mi lo te jingkar han te chhuah zawk hi a nuam ve maw taksa te hi a fita han soi le ta thini la nimina Drew ka hmu khan le lama chuan in tha ka ti da viu chu ai inhnek don wang em hian ani mai theya exer kha lana sa ti kha hriat ani ama tuna an boruak ma a pian te han en chuan mo aron slim sai maya adul kiar lutuk te kha alo re ve to kha atan ama hrisel na tan kha na thani exer lak khamo chanchu exer lak lo pa lir the kan kal tam lutuk chuan emo kan om ha dam lutuk chuan dulma hruai kan nga dulma hruai na hrin chhuah chu bp sang le zun thum chuan thil tui tak hrisel tak thau theina lampang chi ei tam hian du le lutuk hianin thil tui ei theilo na wa hring chuaka izun thum ani chuan i bp sang ani chuan thil tui lo deuh engai hrisel lo deuh vitamin tlem deuh atui bera po paratha ni mai chu wang chuan exer la thala sum nga deuh kha om zian ei lo hrisel lo chu mo i bp asana izun thum chuan nakina reute a ikala khoi chianga ikala chiat chuan dam chung in dialysis ti ngai to nga le theilu tuk wang te po hian om theya ho sat lu tuk phang te pon om thei bok
chưa chưa cả xây về mấy mấy nị chứ